Lalpa dawhkan thlirtute in zavaiin tho leh Isua Krista hmingin chibai kan buk vek cheu a. Vawiin ni thlenga kan program, he program min lo hlut sak a, min lo thlir sak thin a ni tih kan hriat hian kan lawm tak zet a, Pathian hmingin lawmthu kan han sawi hmasa ni sela, kan hun tan nan Bible chang Pathian thu kan chhiar ang a, Petera thawnkhat bunga chang sarih, Anin a ngaihsak thin che u avangin in mang anna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u tih ziak kan hmu a, a sap tawng version kan en phei chuan in mang anna a tih hianin anxiety a hmang a, chu chu vawiinah ngei pawh hianin topic nei sa in kan rawn thu a, kan rawn inkawm dawn a, kan topic tur chu ringtute leh anxiety tih a ni dawn a, chu chu Kan tuna kan inleng duhawm tak hi Nuthiangi a ni a, a hmasa in tho leh Isua Krista hmingin chibai kan buk tak zet che ni. Nangmah introduction pek kha awlsam zawkin ka hria a, chutah chuan in chenna te leh tuna chhungkua engzat nge awm tih te khawngaihin min han hrilh la. Ka hming chu Lalthianghlim i ni a, ramhmun North-ah kan khawsa a. 2018 kum khan kan pa in min boral san tawh a. Tunah chuan ka fate pahnih nen kan khawsa mek a ni. Umm e, nangmah pawh i hmeltha a hmuh i nuam bawk a. Kan topic ah kan lut tan mai ang a, zawhna hmasa ber kan lut ang a, chutah chuan anxiety kan tih hianin hei kan ngaihtuahna ah chuanin ti mai ang kan rilru a rawn lang nghal chu rilru lam natna a ni mai a, chu chu nangmah lamah i lo pal tlang tawh em? Chumi i lo pal tlang tawh i lo tawng ve tawh nih chuan engtin nge i hneh dan, i pal tlang dan? Tih kha khawngaih takin min lo hrilh. Aw, ni e, anxiety hi ka lo nei ve thin a, amaherawhchu tunah chuan Lalpa tanpuiin ka hneh ka tia, amaherawhchu hneh tih hian hneh nawn hneh nawn hi ngai ve aw, ka ka hriat dan chuan vawikhat ka hneh avanga dam reh ta hlen ta ni lovin A rawn lan leh chang pawh awm thin a, amaherawhchu kha kha ringtu chuan kan hneh zel thei a, Lal Isua chakna ringin maw mihring tak chuan a harsa ang a, tin nia anxiety hi rilru lam natna a ni a, keipawh min tibuai em em mai a, anxiety kha ka nei tih ka inhre lo va, Ka mu thei lova, chaw ka ei thei lova, tichuan har enge ka nun kha ka sawi thiam ta chuan an zai tih hi maw hlauthawng, hlauthawng nun hi a ni mai, engkim hlauhna ka ti mai a maw, hei thil hi a eng zawngin kan thlir lo a, a thim lamin kan thlir thin ta, tichuan tikhan keipawh tiang chuan ka awm a, chaw te ka ei thei lova, chaw kan ei te hi ka hrawkah hian hnawhtu awm hian ka Ka hre tlat a nih chu. Tichuan ka awm reng a, a tawpah chuan doctor kha ka va rawn ta, doctor khan ka awm dan ka sawi khan anxiety nei nih chu kha min ti ta maw? Tichuan mahse kei chu cancer nih in ring anxiety ka nih kha ka lawm lutuk a, ka sang ka thang hian ka inhria ka sawi thiam dan chuan maw? Tichuan Chhan chu ka tia min han hrilh chiah pawh ka rilru awm chu e ka van lawm e cancer nih ka tum teh lul nen anxiety ka lo nia Pathian neitu ka nia ka hneh ang tih khan keimah kha ka in enge ni englo nghal a nih chu tichuan hneh hi ka tum bawk a ni damdawi te min han zawh a ka haw a mutna damdawi a thla thla mu mumal tawh lo kha ka nia maw. Zanah darkar hnih khat te ka mut chuan a lawmawm lutuk ta, ya ang chu ni ta. Tichuan mutna damdawi te pawh kha min chaw, mutna mit damdawi min chaw kha maw? Ni zathlak tawp thlak khat chhung kha zan tin ei tur ni. Mahse zan khat, zan hnih kha a zawnin ka ei a ni, keimah tuin ka thlah tawp. Chuan zan hnih ka ei a, zan khat ka chawl a, zan hnih ka ei a, zan khat ka chawl a. Tichuan Mum sawm che ka ei a, a chhan chu Pathian neitu ka nia, ka hneh thei tih hi ka chiang em em a, tin anxiety ka nei avang hian harsatna hi keimah hian ka ka tawk ve nual a nih chu ka zep lem lo a, anxiety ka nei tih hi tam tak chuan enge hei min hau, mahse min hau avanga anxiety kha nei lo tur ka ni lo a, ih ka sawi mai zel a ka hreh lem ka zak lem lo a, anxiety ka nei a ka tih khian thenkhat chuan a ih sawi tawh suh mahni in hmangaihna atanga lo piang a nia a za thlak nang phei chu Bible i ziak i ziak a ih a Enge ni, anxiety ka nei tih te chu a zahthlak em mai min ti thin leh chu. Amaherawhchu keimah ngaihdanah chuan natna reng reng hi zep avanga dam a awm lo va. Tin, ih Bible ka ziah ka ziah avanga anxiety neih loh tur tih hi awm lo va. Pathian neitu ringtu Kristian ka nih avanga anxiety ka neih loh tur tih hi awm lo va ni maw? Chhan chu Enge ni Pathian chuan anxiety nei chunga Bible ziak turin min duh a maw? Chuvang chuan enge ni kha natna kha min pe maw? Chuan tikhan enge ni nuam tak leh hrisel tak te a a rawngbâwl tur hian Pathian hian min ti lem lova tumah hi harsatna kar atanga amah rawngbâwla Enge ni thlarau lam malsawmna te kan rawn theihna tur khan maw keimahni ah khan a lo dah niin ka hria a, tin enge hei anxiety ka neih avanga malsawmna ka dawn hi a tam lutuk a, anxiety lo nei lo ila Ih, tuna thlarau lam malsawmna ka dawn tam tak pawh hi ka dawn ka ring lo va, tin, ih, enge thihna phena malsawmna hai chhuak thei tur pawhin thihna kan tawh a phal a, lu kan sun a, a tichuan anxiety min han neih tir a, taksa lam harsatna tam tak Maw lo neih tawh sa nen anxiety nen mahse hetah tak khanin a phehna malsawmna hai chhuah hi ka tum a, ih ka hai chhuak teuh bawk a, ih hai chhuah leh zel tur pawh a la awm tih hi chu ka hria, Lalpan rem a tih chuan kan la ka mamawh ang zelin min la pui ang. Tikhanin Doctor tena damdawi an chawh pawh tikhanin Pathian rinchhanin i thlah ta a, harsatna i tawh belem nge Pathian i rinchhana chu i rin ang ngeiin a rawn che? Aw i maw umm ka rin ang ngei a nia, tin amah erawh chu ka zir tur ka zir zawh hmain min laksakin ka hre lo. Kha anxiety kha ah chang khan enge ka zir tur tih a Pathian hnenah khan Lalpa anxiety i Tuar thei a min siam avangin lawmthu, lawmawm ni lo mahse lawmthu ka hrilh che a, amah erawh chu hemi phena malsawmna erawh hi chu hai chhuak thei turin min pui rawh tih khan ka tawngtai thin a. Tichuan ka hai chhuak ta ti mai ang, englo tih ah khanin enge a kiang ta niin ka hria aw, hei enge a Hlauh hi a tam ka tih chu maw? Ṭo thli te, ṭek te, ṭek la te, lir nghing tih ang maw? Thil tih ang zawng zawng hi ka hlau em em ta nih chu. Thih hlauh te ang kha. Ai thih hi maw? Chuti vakin ka lo thih lamah hi chuan ka kal lem lo ti mai ang. Ih lu sun hlim te kan lo ni bawk a. Eng nge ni? Hlauh, mihring nunah hian hlauhna hi a tam a nih chu. Thil kan ti sual fel nga mi min lo hau hrep mai nga tih hlauhna te maw? Tia ang khan min ti nasa ta. Amaherawh chu a mak lutuk a maw? Tian ti khawp a hlau si kha vawi khat chu zanah khanin tia kan han mu kha thli tleh hun lai ang hi nih chu. Dar hnih leh dar thum inkar vel khan ka tho ta Bible ziak tur khan maw? Tichuan kan kan ziak tur kha current a lo awm lo a, inverter light kan on tur kha ih ka huphurh lutuk a ni. A chhan chu kawl a phe zuai zuai bawk sia, thli kha a thaw bawk sia. Chuan hlau chung chung khan ka tho a, pawn lam kan thlir kha. Chawp leh chin hian maw tih danglam hi ka ni ka ti. Kha ti kawp a hlau a, thau a man a si kha. I a siamtu aiin a thil siam kha ka hlau zawk tih kha ka inhre ta nih chu. I tichuan i enge a siamtu Pathian ka va ṭih a, ka hlauhna ai khan a thil siam thli te, ruah te ka hlauhna khan keimah nun kha nasa takin min pawt hniam tih kha ka hre ta tichuan Pathian nen khan ngaihdam ka dil ta pawnah khan chutianga thli thaw vuk vukah chuan tukverh ah ka chhuak a chuan ka thil thlirna kha a dang tawh a nih chu maw ih chuan. A hma a thli na em em chuang lo, thli a nihna avanga ka lo hlauh ri ngawt kha ka va chhuah kha chuan chutia anga thli na hlauhawm em em kha a lo ni chuang lo ni chu. Tichuan ka va chhuak ta, Pathian hnenah khan veranda ding chung khan Lalpa ka thlir thil thlir dan dik lo te ah te min ngaihdam ka duh a, keimah min hmangaih a, keimah duh taka min siam anga i siam thli te ruah te trek te Tangkaina nei i siam te hlau em em a, nangmah aia eng nge ni nangmah aia eng nge ka lo hlau zawk kha min ngaidam ang che tih khan Pathian hnenah khan ngaihdam kha ka dil ta. Tichuan ta tang chuan anxiety hi chu zawi zawiin ka hneh ni berin ka hria. A van ropui em. Nia mihring tih theih rual loh hi Pathian nen chuan hian a lo tih theih a ni tiraw? A nih le hei anxiety kan tih hianin kum bithliah a nei niin i hria em? Nei lem pawn ka hre lo a, amaherawh chu thalaiah hian a tam niin ka hria a, a chhan chu thalai ih anxiety nei tam tak hi thalai entir nan Kum 20 atanga kum 60 inkar maw palai tia ang ho hi a tam ber hi chu kan nih ka ring a, amah erawh chu i naupang te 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 pawh nei an lo awm mahna a ni. A nih chu. Chutah chuan tihian anxiety lo nei ta, chu chu nangmah mimalah emaw chhungkua te nghawng a nei em? Aw. Keimah ah hian nghawng a nei nasa a, kan chhungkua ah pawh nghawng a nei a ni. Keimah a nghawng a nei dan chu maw zahna tin i lusun hlim kha ka lo ni bawk nen khan zahna inkil tawihna te kha ka nei nasa em em a nih chu. Mi hian min en duh riau ang a hriatna te, tin ih enge hmeithai kan nih avanga pasal dam lo kan nih avang khan enge min hmu hniam riau a hriatna te kha ka ngah lutuk a ni. Tichuan kha khan rual pawl chak lohna keimah ah khan a siam ta, tin keimah kha hlauthawng reng reng ka awm vang khan ka khawsak pui te kha Hei, ka ti hlau ve a nih chu maw? Entir nan tu a hmun in ih kan inah a rawn leng a, awki ring deuh hlekin a rawn ti ta tawng ta lung lung ta. Kha kha eng nge ka lo zam ta ni, ka mitmengah a maw ka eng emaw ni ah a lo lang a, kha kha kan chhungten min lo hmu hei an an va thlir danah kha a dang ve zel nih chu. Tichuan nghawng hi aw a nei nasa a, tichuan tah chuan Keipawh kha a nasa lutuk a, marawh chu a hlawkna zawng a hman kha ka tum, a phena malsawmna hai chhuah kha ka tum hrim hrim a nih chu. Chuan lockdown a ni chho bawk nen khan lusun nen inah kan han awm a, hun awl a tam sia, mi kha inkil tawihna kha a nasa ta tual tual mahse e tiang ringawt hi chuan a dik Dawn lo ka tia, ka Bible zia kha a ai nasa in ka hun awl kha ka hmang nasa nih chu maw? A hma a zing kar chauh hun in pe thin kha chhun hun awl ah te tikhan ka ziak a, tichuan Pathian eng nge ni ka anxiety kha nei lo ila maw thlarau malsawmna ka dawn te leh tuna kan Bible ziah pawh hi hei zat hi kan ziah ka ring lo. Engzat nge ziah tawh? Vawi sarih hi kan zo tawh a, Lalpan rim a tih chuan tun karah te chuan vawi ziah ning zawh theih kan inbeisei. E, a van ropui em e. Setana'n fe rawn khawh a tum chat che laiin Pathian chuanin pangparin a lo thlak sak a tiraw. Setana'n tihhlum a tumna chiin hun awl hman thatna in Pathian nen i lo hmang daih a ropui hle mai. I ka lo khamia zawhna ka lo dah belh duh chu i kha a tir lamah kan sawi a, mite chuanin i mahni inhmangaihna atanga neih nei an ni thin alawm, anxiety neih te chu zahthlak chu tih khat in lo ti ta a ni. Nangmah ah chuan engvanga nei nge tih i inhria i inhria em? Eng atangin nge i neih tih i inhria em? I maw? Ka rin dan engtia neih chhoh tih ah chuan ka ri ni a ka rin chu kan pa dam lai khan kan pa kha asthma nei a nia maw chuan ih enge thawhah avang khan kan buai nasa nih chu zan hi mut pangngai a mut hi kan nei vak lo a. Zan tin, zan khatah hian vawi khat te chu kan tho tlangpui ang a nih chu nebulizer tih te lo ngai chang chuan vawi thum te maw khang vel leh hlauthawng reng reng a, a chang chuan a thawhah a chhuak ta amah harh si lo a, kan va venpui ve ngaihna chin a awm nih chu maw hetia ang te te khan ni ta. Khang a hlauthawng deuh a hun ka lo hmang kha a nih ka ring a, amarawh chu Ih, a ni ngei pawh ka ti chuang lo a, Pathianin rem a ti a, ka nei a ni mai, a ropuina lanna turin kha natna kha min pe ah ka ngai. I thlir dan, i thlir dan a ropui ka ti a, anxiety neih lai chuan a thim zawng hlirin kan thlir a, an thlir thin a i ti a, nimahsela tunah chuan anxiety zawk i thlir dan hi a ropui ka ti em em a, zawhna a tawp lam kan hnaih tawh dawn ang a, I tihdam thei a ni em? Nangmah ngei pawh tihdam theih niin i hria a, hei Pathian rinchhanin i ding a, mahse nitin te hei mahni na hneh ve reng a ngai i ti a, chumiah chuanin engtin nge min chhansak thei em? Tihdam theih a tih zawng tak hi chuan ka hrethiam lo le, i amarawh chu a hneh theih, ringtu tan chuan a hneh theih. I A chhan chu kha natna anxiety siamtu kha Pathian a ni kan ti ta a, i anxiety kawl min phaltu pawh Pathian a ni ta nih chu. Kha min kan kawl min phalsaktu kha chuan min hnehsak thei. Chu tur chuanin amah kan pawl a, amah hnena kan tluk luh erawh chu a ngai maw? A tihdam ang zawng chuan rilru lam a nia, natna dangte anga Na chhawkna ei a dam thei a ni lo va, i mahni zel rilru zel kha a pawimawh a nih chu maw? Rilru a kha thil in a min rawn tih dawn chuan eng nge ni hnehna ka nei thei maw tih hria a, a hneh theitu Pathian hnena kan tluk luh kha a ni deuh mai a. Ni e tiraw, rilru kan tih chuanin Keimah ngaihdanah chuan hei a lo la pal tlang lo ka nihna nen chuan sawi chu awlsam mai thei a mahse keimah chuanin kan ngaihtuahna te Pathian thu a kan chhung khah ngar ngar mai hi pawimawh berin ka hria a chhan aw Lawkin a a enge ni vawi khat ka hneh avang khan Ka hneh ta nghal vek tihna a ni lem lo ka ti. Keimah a chianna em em pakhat chu ka hneh tawh a ni. Amarawh chu ka nau ka chhang chhang leh hi lung lam tha lo a nia. I ICU ah te khan lockdown tan tir khan kan in nawr lut rum rum fo va. Kha kha covid an covid tih ka hria kha. Keimah kha min sawk em em mai nih chu hlauhna thla a thla hnih thla thum in hmu tawh si lo kha ka covid ve a maw ni aw tih in ngaihbelna kha i hrethiam em keimah khan a awm ta nih chu hlauhtawng em em khan ka nun ka lo hmang ta tah chuan Ni khat, ni hnihna ah khan ka harh ta hlawl a nih chu a, ka anxiety kha a lo lang. Ka nau harsatna hmang khan kha anxiety khan hei keimah nun kha hlauthawng thil at eng zawng aia thlim zawnga in min lo thlir tir leh tawh tih kha ka hria a nih chu. Tah chiah chuan ka harh chhuak ta a ni. Ih, tah chuan ih ka tih hmasak zawk tur ka lo ti lo a, maw a positive tih ka hriat khan ih eng nge ni Pathian hnena kawl tir a, maw hahdam taka tuar tur ka nih lai khan khati zawnga thlir ta lo khanin mahnia ka invawm lut a, maw. Ka nau positive avang a kei eng nge ni kilometer tam tak dana awm kha kei kha lo positive rei ve ri ngawt na tur a awm lo maw a tluk luh loh na tur zawk ah khan ka tlu lut a amarawh chu ih khami hre chhuak leh thei tura khan Pathianin chakna min pe a ih tichuan kan hre chhuak reng tiang chuanin kan hneh nawn fo a ngai. Vawi khat rih kha tawk lo. Nia, ok keimah experience atang ka sawi vel kei hi hei sinus nasa lutuk a nia ka chhungte pawh hianin a phit leh ta a inti reng a chutiang khawp chu ka ni thin a. Keimah hriatah pawh Pathian tihdamna vawi tam tak ka chang a ni. Nimahsela keimah zir loh te pawh nia nga hei zana inbual phal loh te nia zan mut tlem theih loh nia Pathian khawngaihna zarah rawngbawlna avanga dar 12 dar khat thlen thak thak te kan ngah ve a. Chutah chuanin eng nge niang taksa kan lo uluk reng loh chuan ti mai ang, kan lo intih chak reng loh chuan a lo chhuak leh thin a ni. Chutiang chuanin i sawi na engah khan anxiety te pawh a lo chhuah leh chang a awm a ni. Hei. Natna reng reng hi dam hlen tawp ta ang vek ila, khawvelah hian tumah thi thei lo ta ila, rawngbawltu pakhat chuanin tarpho runpui kan nei ang a, a ti thin a, ka ti ang deuh khan heng natna te pawh hi ti mai ang, a tawngtu tan chuan thil nuam a ni lo va, nimahsela eng engti kawng zawng em tak chuan Pathian atanga malsawmna a eng zawnga kan thlir thiam chuan malsawmna a ni thei tlat a ni tiraw? Teh reng mai i maw? Ka ti thin a, tun hnuah hian ka inngaihtuah let fo thin. I anxiety avanga mal thlarau malsawmna ka dawn te, thihna kan tawh avanga thlarau malsawmna ka dawn te hi maw a ropui ka tia. Ka chunga lo thleng tawh rau rau a nih chuan i a phehna malsawmna kha hai chhuah tum ila. Entir nan Anxiety ka nei ta, anxiety ka nei tih ila mahniah thlarau enge a phehna malsawmna hai chhuah ka tum loh chuan kha khan min hneh zel anga, min hneh zel anga a tawpah chuan mang an thlak khawpin min sawp mai dawn nih chu maw? Amarawh chu khami phehna malsawmna hai chhuak tura Pathian kan ava Bible chhiar leh tawngtai te maw maw kan ti a, ih amah kan belh tam kha kan tih tur a ni a, chu chu tunah entir nan tharsatna eng pawh kan tawk a nih chu a phenah hian malsawmna a awm tih hi ih kan hriat a, khami hai chhuak tura theih patawpa Pathian kan belh erawh hi chu kan tih tur a ni maw? Ih tichuan chutih huna kan zir chhuah tur a a lo dah kan han zir chhuah ah chuan keimahni kha chawi kanin kan awm thin. A ropui hle mai, a tawngtu ngeiin a i sawi chu a rintlakin ka hria a, a hlawkthlak hle bawk a, zawhna tawp ber kan lo thleng ang a, hei nichina kan sawi ang khan thalai te ah a bikin tunlaiah hian a tam a ni ti mai ang. Tleirawl te te ah pawh a tam tawh ka ring a, tiang te te chuan chung mi te chu hei keimah in lo nei lo ta pawh ni la, chung mi te chu puih theih dan engtin nge ka lo nei ang, chung mi te tan chuan an hneh theih nan engtin nge ka lo tanpui ve thei ang. I maw? Kei chu keimah ah chuan entir nan mi in entir engtin nge ka ti ang umm a zahthlak e sawi suh te min lo ti ta maw nachina ka sawi ang deuh khanin I inhau a reh thei a ni lova, i entir nan anxiety a nei tih kan hriat avanga va dawh hliau hliau tur pawh a niin ka hre chuang lo maw? Chumi a a hneh theihna tur chuan Pathian kha hnaih thei tura amah kha fuih kha a pawimawh ka ti. I enge a anxiety nei tih kan hriat avanga I kan en dana eng zawng zawng pawhin emaw kha mi ang ni lo a, amah leh Pathian inkar kha amah eng nge ni lo fel leh zual thei tura amah pawla khatia a tih kha in intanpui thei dan ber chu niin ka hria a, tin anxiety a neih avanga va en danglam emaw i Ava enge engtin nge ka ti ang a rilru nat loh ta tur a va tih pawh a tha chuang lo ka sawi thiam lo chu lai tak chu i Pathian hnaih tur a ti a Pathian pawl tam a chakna a pe thei tih hria te tlu lut tam tur a hrilh kha ni berin ka hria ka sawi thiam chiang lo aw a ni chuang lo i tin chu lo leh ah chuanin i enge ni Kan tanpui theih danna ka hria chu maw? A phenah khan anxiety phenah khan malsawmna a awm. Chu malsawmna hai chhuak thei tura amah chu fuih kha a pawimawh ber. Ni a tiraw infuih tawn i tih chak tawn hi pawimawh. Ni berin ka hria keima tawn dan atang chuan. Ni e, a lo inhmuhsit deuh zawng te nei avanga inhmuh thiam te. Tih chi ni lo, a chhan chu rilru enge dam Enge ni rilru lam natna a lo ni ta ni chu tih nan tunge inhau a dam thei ni se tunge cancer kha ih tunge cancer duh ang maw chhan chu kan hau hrep anga dam nei dawn a tiang chiah chuan an zai thei pawh a ni tho a hau avanga dam thei a ni lo mahse ti dam tu kut a tlu lut Tam tur eh pui erawh chu kan tih tur niin ka hria. Chuan khang kan sawi te bakah khan han chah belh tur emaw han sawi belh duh te i nei em? Nei Nei lem lo lo mai a mi e a that chu e. Vawiin kan inkawm te a hlawk thlak tak zet a, mimal thil tawn te nia khang te kha sawi chhuah pawh nuam lo maithei mahse rilru zau tak pawh a min han sawi chhuah sak a, min han share te kha kan lawm tak zet a ni a, Lalpana leh tam takin mal a sawm ngei ang che tih pawh kan ring tlat a ni. Thlirtute lamah ngei pawh Heng natna, rilru lama hrehawmna te, harsatna tawk te kan lo awm mek a ni maithei a. Taksa lama natna ang tluk zet hianin rilru lam, rilru lam hi kan engtin nge niang, a nge ta awm tawh chuanin taksa lam thlengin a khawih thei tlat tawh zawk a ni. Chung harsatna kan lo nei a nih chuanin hei Nuthiangi te pawh biak theih reng a ni a, rawngbawl ta tam tak te pawh biak tur an awm mek zel a. Chumi kan be hre nih chuan a pawimawh ber Lal Isua hi lo bia ila, a chhan chu Hebrai Pungli chang sawmpanga ah khan puithiam lal ber kan chak lohna te hriat min hriatthiam pui thei lo nei kan ni si lo a, kawng tin reng a thlemna te lo tawk tawh sual erawh sual lo nei kan ni zawk i tih zia kha kan hmu a, chu chu Lal Isua hian a lo paltlang ve tawh tlat a. Kan tawrh aia nasa hianin Lal Isua hianin a lo tuar vek tawh a ni. Gethsemane huanah a thlan thisen khawp far ang hial khawpin a lo far tawh a nih kha. Chuvang chuanin ka rilru hrehawmna te, ka rilru natna te, ka rilru hahna te, anxiety kan tih, depression kan tih te khang zawng zawng hrethiamtu chu Lal Isua hi ni a. Mihring lamah kan share hre nih chuan Pathian hnenah hian nasa takin lo share ila, Pathian hnenah lo thlen ang u tih kha Kan han sawi theih tawk ni se, vuina Lalpa dawhkan lo thlirtu zawng zawng te Isuan malsawm vek cheu rawh se.